Peizawng ngaithlatu zawng zawng te, kan Lalpa Isua Krista hmingin tharin chi bei leh vek u. Tun hun atana kan thu ngaihthlak ho tur atana kan duh chu enge nunhlimna tak tak chu, khawiah nge nunhlimna tak tak chu awm tih a ni dawn a ni. Pathian thu kan chang nghahna tur i lo chhiar ang u. Mathai bung 11 chang 20 leh pariat atanga hnih kual leh 30 hi kan chhiar nge. Nangni thawkrim phur leh phur phur rit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawng kawl bat ula ka hnenah zir rawh u, thuhnuai rawh leh rilru in ngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang, ka nghawng kawl chu nuam a, ka phur pawh a zang a ni, a ti a. Le tunlai khawvelah nun hlimna zawnga vak kan tam em em mai a, hlimna lawmna tur zawngin thil te kan lei a, in leh lo te kan sa a. Tichuan lirthei te kan nei a, amaherawh chu car mawi tak a nih avanga nun hlim reng an awm ngai ka hre lo. Tin chu mai piah lamah bike mawi tak a awh em em a nei a, a dam chhungin a hlim reng tih tumah ka la hre ngai hek lo. Tin an thian ho in tent ah te kaihin tlangah te an lawn a, an hlim em em a tichuan kha chutang khan a nun hi a hlim a reng tawh a ni tih tumah ka la hre hek lo. Hriat in nei em? Chumi avanga a thil neih avanga tlanga lawn avanga eng emaw a tih avanga an chhungkua amah leh khawtlang kha an hlim reng a ni. Kha khan hlimna tawp khawp kha a rawn thlen a ni tih khawvel thil atanga lo chang tawh in awm em? Kei chuan ka la hre lo. Leh anih chuanin enga tinge tlangah te kan lawn a thian hovin kan lawn a, kan hlim em em a nuam kan tia thla te kan la a kan status chuai chuai kan post a mahse enga tinge inah kan hawng a kan hlim leh tak lo enga tinge kan hnathawhna hmunah te kan hlim chhunzawm reng lo. Car kan awt em em a tichuan kan car awh em em chu kan chhungkua chuan kan va lei ta a, hlim takin thla kan la a, Lalpa min pek maw Lalpa laka Pathianin min pek kan tih a kan lawm em em a. Mahse khan tinge khang khan khami kan nei atang khan kan chhungkua chu engtik lai pawn kan hlim reng tawh tih chhungkua hi kan awm tawh em? Motor tin bike ka lo awt em em a bike ka lei ta a tichuan ka bike lei atang khan entik lai pawhin ka hlim reng tawh a ni tih in lo awm tawh em kei chu bike Pathian zarah Lalpan hei ka rawngbawlna tur min pe thin a mahse hemi bike ka neih vanga ka lungngaihna pawh hi tam em em a ni a lo chhiat chang ten lungngaihna ka ngah em em thin a siamna tur te ka neih loh chang ten. Ka nei loh chang hi tam zawk thin a accident chang phei chuan tawrh mahni petrol thuna tur ngawr ngawr leh chang phei chuan enga tinge ka lo lei kher kher a ni aw tih te kha tin chumi model zawk te chu lo lei ila aw duhthusam kha a tawp chin kha ka nei thin lo a nih chu chu chuan petrol te heh lo zawk anga maw khatiang te kha lo lei ila aw tih ngaihtuahna te kha ka nei thin a nih chu. Leh nangni pawh an lo nei ve thin ang tih hi ka ring tlat a ni ngaithlatu zawng zawng te pawh. Vawiinah chuan tun hunah chuanin chung hlimna zawng zawng kan zawn aia awlsam zawk si chatuana entik lai pawh a chhungkua khawtlangah keimah pawh nun hlimna ka neih reng dan tur kan ngaithla dawn a ni. Leh kan chang inghahna khan Lal Isua Krista an tinge lo sawi kha Mathai ziakah khan Nang ni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u ka hneh lo kal ula keimah ka chawlh tih ang cheu te chu phurrit kan phurh zawng zawng te Kristian vanram kawng zawhah khan kan hria ta rawh a phurrit kha a phur a khang a phurrit tlakna tur kha a zawng a ni. Mi chi hrang hrang thil chi hrang hrang kha tawk a mahsela khang zawng zawng hlih sak thei tur kha a tawpah chauh khan a hmu chu chu Lal Isua Krista khan a hmu a ni cross ah khan chutiang chiah chuan Lal Isua Krista chuanin keimah ka chawlh tih ang chu hlimna chu keimah ka nei ni tiin min lo hrilh a ni. Mi tam tak chu sum ten nei a. Contract te an thawk a, tin engtin nge niang phone thar te an nei a, khang ka hlimna tak tak emaw hlimna tur emaw tiin mahsela chung te chuan chhungkua te ti tla bal zawk thin tin chu mai piah lamah chung te chuan an chhungkua a tina zawk thin. Chungte chuan an thihna an chhungkua a thlen zawk thin. Tiraw car mawi tak chu kan lei ni maithei. Mahse ka car mawi tak te kha tunge hria? Kan chhungkua min ti mangtu a ni thei tih kha tunge hria? Mi tam tak chu car an chuan laiin an chhungkuain an thih vek thu accident avang ten kan hre fo thin tiraw. An fapa chu bike mawi tak an lei sak a, tichuan a tlan tar tar a hlim em em in khawi lai maw a insu dawt a, a thi tih te kan hre thin tiraw. Tin, an fanu chu khatiang te khan thawmhnaw mawi tak tak an lei sak thin a, chung thawmhnaw mawi tak tak an lei sak te chu a lo lang tam deuh a, pawngsual a tawh phahna te pawh a nih thei phah thin. Chu kan thil neih te, kan thil lei te, heng zawng zawng hian hlimna leh lawmna tak tak kha chhungkua leh keimah leh khawtlang ah khan a thawn reng a, a thlen tir reng thei lo nih chu. Hlimna zawngin tlangah te kan kal a tiraw, luiah te kan kal a tiraw, tikhan khawi khawi lai emaw a in te an sa a tiraw homestay te an sa a tah te chuan kan va riak a hotel changkangah te kan riak a. Hlimna zawngin hmun hrang hrangah te kan kal a, New Zealand an ti ami khatiangah te, tin Thailand ah te hlimna zawngin hlimna duhin kan kal a. Mahse Mizoramah kan lo haw leh a, kan inah kan lo haw leh a, ngatinge chhungkua kha kan hlim reng lo, khanglai kan hlim kan khek duar duar ang kha ngate kan hlim reng lo. A chhan chu ngatinge kan tih chuan a pawimawh ber kan hmaih thin chu Lal Isua Krista kan neih thin loh vang a ni. Chhungkuain Lal Isua Krista kan neih thin loh vang a ni. Hlimna tak tak Lal Isua Krista kan lo zawn hmasak thin loh vang a ni. A bul tak a nihna tak kha kan lo hriat thin loh vangin a ni nih chu. Thing in bulah hnawksak em em in a awm a. Kha thing in bula hnawksak em em mai kha a thih duh chuan eng nge tih a ngaih. A zar thlak em mi ni mai lo a zung chawp a i kar chhuah vek angai tichuan a thi hma ber tiraw a zar i thlak emaw khawi lai emaw kha a i thel chuan a rawn thi ve thei nen takah chuan amaherawhchu chu muang changin a rawn thi ang chu. Hlimna kan zawng a, mahse hlimna tak tak kan nei lo, kan hlim zuai a, mahse kan lungngai leh thin mahni kan awmin. Hlim reng kan duh em? A zung chawpa kha thing kha i kar phawng anih chuan rei lo te ah a thi ral vek ang, a rawn to leh tawh lo ang. Chuting chiah chuan hlimna tak tak, hlimna famkim Lal Isua Krista pawh kha nang pawn i zawn a, neih duh a Lal Isua Krista i pan rawi anih chuan hlimna tak tak kha i nei thei ngei ang. Homestay ah i riah ngai lo ang, tlangah ten te nen i thiante nen kalin i riah ngai lo ang. Lal Isua Krista i neih chuan i hlim em em reng dawn a ni, hlimna tak tak kha i nei reng dawn a nih chu. Maw? Le, phone battery tlo chuan eng nge min siam thin? Phone charger kan mamawh reng ngai lo tiraw? Mau chu phone battery tha lo chuanin apps tam tak apps tam tak kha nei mah ila maw? Charger a tel loh chuan a thi thuah eng a, a hawn theih dawn lo a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh kan nun pawh hi Isua kan hnaih chuan kan thlarau nun kha a lo hlim ang a maw? Tichuan engtin nge niang? Nun hlimna tak tak kha kan nei reng dawn a ni. Hlimna zawnga thil dang kha kan va tih kan va tih kha ngai lo. Phone i nei a, Android i nei a, Android chuan eng nge hman type C a hmang a ni. Maw tunlai android chhuak android chhuak tam tak chuan type c a hmang tawh a mahsela khawi hmunah i kal hmun i kal a tichuan i phone chu a lo thi dawn lek lek a ten percent lek a awm tawh a thi dawn hnai tawh tih i hria battery rawn sen chho tan tawh i mamawh chu eng nge type c charger a ni. Mahse type C charger kha a awm mai si lo, khami zawng khan a bul vela charger hrang hrang kha in vit kual vel thin a in ti vel thin a maw mahse dik thei lo tichuan eng nge mamawh chu type C charger a ni a tawpah chuan type C charger chu i va hmu ta hlauh a khawi lai maw Tichuan in charge chiah chu enge a rawn kal tang a tung a rawn ti a, tichuan first charging a nih mai chuan darkar minute rei lo te a rawn full chho mai dawn a ni. Chutiang chiah chuan hlimna pawh hi kan zawng thin, a bulah te chuan iphone charger te a awm a, mahse khang khanin maw charger ni ve tho mahse la a charge tak tak thei lo tih hriat khan a mamawh tak tak lo a, a la lo a nih chu kha phone neitu khan. Vuah an tum thin a, mahse a vuah thei tak tak lo, a hmu thei lo tih kha mi pangngai chuan a hria a, tichuan a vuah lo va, tichuan a charge thei hek lo tih pawh a hre bawk a, a charge lo bawk a. A mamawh tak kha charger type c charger kha a va hmu hlauh a a zawn a zawn nah khan tichuan an nei chiah chu eng nge a phone battery chu a lo full leh ta a nih chu. Chutiang chiah chuan keini pawn hlim kan duh a, hlimna tur zawngin kan sum neih ang ang te kan hun neih a vacation kan neih ang ang ah summer vacation ah chhungkua te weekend ah te hlimna tur zawngin khawi lo emaw te kan kal thin a mahse hlimna tak tak Lal Isua Krista kan lo kal pel thin a, kan bul maia awm ka hnena awm reng Lal Isua Krista'n maw kawngka kik i thinlung kawngkhar min hawn rawh a tih ang a, hawn mai thei a hlimna tak tak kha kan kal pel thin a, khawi lai emaw hmuifang tlang emaw theih ah ah lunglen tlangah emaw maw khawi lai kem ah emaw hlimna te kan va zawng thin a neih kan va tum thin a, reh ek tlangah te emaw kan ti thin a, mahse kan hlim thei tak tak thin si lo, kan hai a ni, kan bul mai a awm, i bula awm nangma awm reng Lal Isua Krista hlimna tak tak a kawngka an hawn tak chiah teh hlimna tak tak chu i nei ngei ngei ang. Khawvel hlimna chu chu rei lo. Pathiana hlimna, Lal Isua Krista atanga chhuak hlimna chu kum khaw daih a ni. Maw? I hmaah chuan hlimna famkim a awm thei. Maw? Psalm 60 chang 11 lo chhiar lawk teh ang. Psalm 60 chang khatah chuan ti hian a lo ziak a. Aw Pathian, mi humhim rawh, nangmah chuan ka rinna ka nghat si thin a, a ti. Tin, chang 11 ah chuan ti hian a lo ziak a, Nang, nangin nunna kawng chu mi hriat tir ang. I hmaah chuan hlima khah ah, khah liamna a awm a, i kut ding lamah chuan kum khawlawmna a awm bawk a, tiin chu maw. Khawiah maw a awm? Pathianah chuan hlima khah liamna a awm a. Chuan Pathianah chuanin engtin maw a awm? Kum khawlawmna a awm bawk a nih chu. Tiin Lal Davida chuan a lo ziak a nih chu. Unau duh tak, hlimna maw? Hlimna khah liamna tak tak nei duh em? Tin, kum khawlawmna nei duh em? Psalm 60 chang 11 ah chuan ti hian a lo ziak, Lalpa Isua Krista chuan awm vek a ti a nih chu. Ngaithlatu zawng zawng ka unau duh tak, hlimna leh lawmna chhungkua nangmah neih i duh chuanin Lal Isua Krista nangmah awm reng kha kawngka hawn sak la, tichuan hlimna leh lawmna tak tak chu i hmu ang. Tlangah i lawn a ngai dawn lo, inthian ho sum leh pai seng khawi loin kal a ngai dawn lo maw? Tin chu mai piah lamah phone thar i neih kher pawh a ngai dawn lo, camera thar i neih kher kha pawh a ngai dawn lo maw nupui thar i neih kher ngai pawh lo hna thar lam pawh a ni lo Lal Isua Krista kha han pawm phawt mai la kawngka an hawn pawp mai la tichuan hlimna tak tak chu i nei ngei ngei dawn a ni chu chu Lal Isua Krista min ti em a ni a hnenah engkim a awm kawngkhar kawngkhar Kikin maw? I thinlung kha kawngkhar anga kikin tunah i hawn sak turin Lal Isua Krista'n a nghah reng che, a kik dawt dawt, hawn sak la, Lal Isua Krista chu han sawm teh, tichuan hlimna tak tak i thian ho te chhungkua maw tel lo pawh hlimna, nangmah chauh pawh hlim veng veng kha i nei ngei ngei ang, Lalpan malsawm che rawh se.